Version hlui kha. I lo ngaithla ang u. Thil hmuh theih te chu kan thlir lo va, thil hmuh theih loh te chu kan thlir zawk si a. Thil hmuh theih te hi rei lo hle tan a ni a, thil hmuh theih loh te erawh chu chatuan atan a ni si a. Bible leh Lenhluiah kha chuan thil hmuh theih te chu kan en lo va, thil hmuh theih loh te chu kan en zawk si a, ti a ni. Thil hmuh theih te chu en lovin thil hmuh theih loh te chu kan en zawk si a, tiin a Bible leh Lenhluiah chuan a inziak a ni. Pathianin thu malsawm rawh se. Amen. Pathian thu hi thil letling te pawh tih theih ang. A letling hian ka hre thin a, ka ngaihtuah ka ngaihtuah hian video sipai zathum leh million ho indo te kha zathum khan an hneh zawk tlat mai a. Ah, Billy Graham-a chuan mi zathum dedicated hi awm se ah Congressional seat eng party pawhin ka chuh ngam Democrats emaw Republican in emaw mi zathum hi inpe tak an nih phawt chuan ka hneh ang ka tling ngei ngei ang a ti a ni. Chuvang chuan Pathian thu hi a lo scientific in a lo mathematical hle mai a, sipai zathum engmah hlau lo huaisen kha mai khan Midian a tih finriat kama ṭiau vut zat anga tam kha an hmachhawn ngam tlat mai nge Pathian rinchhanin. Chuvang chuan zathum lek khan nuaih tel kha an um ta a, an thawk ta hlek mai a ni. Tin, Davida leh Goliatha kan hre bawk ang a. Tin, Tirhkoh Paula chuan ka chak lo ve leh ka lo chak leh thin te a ti bawk a, Korinth lehkhathawnah khan. Tin, against all odds ti mai ang, Sangha chukua 48 May ni 14 khan Israel ram kha a rawn ding tlat mai a, Arab army panga in an hual bet tlat mai a, Egypt, Jordan, Syria, Lebanon, Iraq pawh an tel ve. An hneh tlat mai a, Pathian thu hi letling ka ti thin. Rev. Doctor RK Nghakliana U Mary pa hian tiang hian a lo sawi a, Kan khawih thei lo leh kan hmuh thei loh thil hian kan nun a chelh ding zawk a ni. Hei kan hmuh thei loh chu thaw te lo en ta a, kan oxygen chhip loh te, boruak te kan hmu thei lo reng reng kan ngaihtuahna te khang khan min chelh ding zawk a, kan beiseina te kan thil ngaihtuah te hmuh theih loh ni tawh beiseina te tawhna te hmuh theih lova tlawmngaihna te hmuh theih lova Pathian kan rinna te hi hmuh theih lova kan rinawmna te hmuh theih lova mahse chung zawng zawng hmuh theih loh zawng zawng chu kan nun chelh ding tu hi ni zawk tlat mai a ni mak khawp mai. Reverend Doctor RK Nghalen hian a lo sawi dik chiah a ni. Tihian Pu Nghaka chuan a sawi a, ui koh nan whistle ham rik hi an siam a, chu chu beng hi a hriat theih loh a ti a, hei a science tak chuan ngai ngaihtuah theih loh mihring in mihring bengin a kan hriat theih hi 20,000 megahertz 20 megahertz 20 kilohertz 20 kilohertz chin hi kan hre thei a. A chung lam pang kha chu ka hre thei lo a ni. Ui chuan an hre thei a, khatiang mihring hriat theih si lo 20 above megahertz ah ka thi leh thin. Kilohertz khan an siam ta a. Tichuan mihring chuan an hre thei lo va, ui chuan an hre thei a, ui khan ko thei a ni. Tichuan Galton-a hian tiang hi a lo siam chhuak a. Thil hmuh theih loh thil tangkai te lo sawi phawt ila hei current electric current a eng kan hmu a hei laptop te mobile phone te kan hmang a hei ka ih ka lem ta ka lem te pawh in hmu thei a keimah tak chu hetah ka thu a room ah Republic veng thlangah mahse in phone ah te in laptop ah te ka hmel in lo hmu a ka background te in hmu a electric power current kal tlang a ni a, a hmuh theih miah si lo a power current ah kha chu mahse a eng te thla-hlim te kan hmu thei si a, internet signal hmangin tiang hian kei paw'n in hmel te ka lo hmu a, ka screen share te pawh in lo hmu a, internet hmang khan. Tin, tianga ka thawk mek lai hian oxygen ka hip lut a, oxygen hi a awm lo thut se. Kan buai dawn a ni chu ka sawi thei dawn lo. Thli nichin khan thli a thaw heuh heuh a, hei ka room bulah hian kan khar a chuan chuan hei ka hawng ta a, thli rawn thaw heuh heuh a, a hmuh theih loh reng reng ka vun hian a hria a ni, ka feel thei lo maw, a rawn vat seng seng a, tichuan ka thutna hnuaiah hian kawng a awm a, bike te an tlan ri a. A ri atang khan kan hria mai, ri kha hmuh theih miah loh mahse a rawn ri a, bike a tlan ah motor rawn tlan tih te ka hre thei a, mi tawng te pawh ka hre thei a, a hmuh theih miah si lova a ri chu kan hria a ni. Tin, cooking gas te pawh hi a alh phawt loh chuan hmuh theih miah loh. Mi in gas li kan hriat nan a gas rim te hi a han siam a, uih deuh hnar verh deuh te a han siam ta a. Khatiang kha belh lo phei se chuan a rim pawh hriat theih loh. Tichuan x-ray te ultrasound te khami a ray ah kha a hmuh theih loh a nia, a zam ah kha a zung zam ah kha a hmuh theih loh a. Chutiangin CT scan te MRI te pawh a zung zam ah kha a hmuh theih loh reng reng a, a thlahlim an rawn print chhuak a, kha kan lo hmu ta mai a ni. Chung chu kan thil hmuh theih hmuh theih loh thil tangkai te a ni maw? Hmuh theih miah a si lo mahse tangkai em em si. Tichuan kan ngaihdan hi a ren tlak loh tih hi sawi hmasa phawt ila, Albert Einstein chu scientist ropui tak a ni tih kan hria. Tichuan nu thil tam tak zingah a tawmtawm pek a lo hmu chhuak ta a. Mahse ni hi pantheist a nia. Pathian a rin dan chu hei ka hrethiam reng a pantheism chu tiang kha lo ni a. Darwin-a pawh agnostic Pathian awm ring lo awm loh pawh a ring lo tih te. Pantheism ah kha chuan Pathian a awm vek tih naupang khan a ta a. Chuan Marie Curie hi secular agnostic an ti bawk a. Stephen Hawking a hi atheist an ti a. Mahse a article a lehkhabu te chhiar chuan agnostic hi nih hmel zawk mah a Stephen Hawking hi. Tih kan la khawm eng pawh ni se, hei ho hian Pathian an ring lo tih lah ka sawi sual awm lo ve. Pathian an ring teh chiang lo Tinin a kan rin ang hian an ring lo tih kha ka sawi duh chu a ni a, ah pantheist nge an ni a, ah atheist nge agnostic nge tih kha chu buai lo ta ila. Isaac Newton-a hi an zinga ziam deuh ber a nia, ani hi an Orthodox Christian Arianism a nia, Arias a zirtirna zuitu Isua hi Pathian siam a ni ti zawnga ringtu a ni a, engpawh ni se ani hi chu a ziahawm a Pathian a la ring leh zual a, chu chu kan mi ropui te awm dan a ni tih kha kan sawi duh a. Chuck Templeton hi kan hre lo mai thei, Billy Graham aia ropui zawk a ni a, Sermon pawh a thiam zawk a, room ah thleng duhna Pathian thu te an sawi thin a, mahse agnostic ah a chang thut mai a, Pathian a rinna kha aaa chuai ta thut mai a ni. Aaa sangha zakua sawm aaa ka neih nupui pahnihna zawh hrim a, ih nufa leh mi tam takin a harsatna an tawk kha a hmuhin Pathian hi a awm lo aniang enga tinge hetiang em em a tlawmna hi a thlen, enga tinge indopui te a thlen, enga tinge tuarna a thlen tih kha ngaihtuah ta a, tichuanin a lo rei zel a rei zel a khatiang ngaihtuah chung zel khanin ah Pathian thu hrila a lar fe tawh hnuah rinna chu a lo bansan ta a. Khatianga agnostic ni hle hle ta lo chuan a lehkhabu lehkhabu te kha an chhuah a, Farewell to God, My Reasons for Rejecting the Christian Faith tih bu te kha sangha zava sawmkua paruk khan an chhuah deuh kher a, atheist a ni ta a, Pathian awm ring lo. Mahse tawpah chuan tar lamah chuan a interview a, Isua kha He was the greatest human being who has ever lived. If I may put this way, I miss him. Tia ni. E, mihring awm tawh zinga ropui ber a ni. Tiin a la sawi hram a, Pathian a nia pawm thei lo. Awm tak a ni. Thenkhat chuan, a hetia a interview a, he was the greatest human being who has ever lived tia sawi lai hian Alzheimer a nei tawh a, a piang thar thei tawh lo. Tian emaw chuanin a rilru a fim tawh lo an tia. Pathian rawng a bawl lai kha a ngai em em mai ni. Tuman kan hre lo chu Chuck Temple chuan chu a kan hre viau mai thei thenkhat chuan mahse mina zawng hi kawnga inhmuh hi Billy Graham an hria em tih ila hria an ti ang a, Chuck Temple kan hria em tih ila hre lo an ti ang. Chuck Temple kan chu Pathian thusawi thiam zawk, lau thiam zawk mahse Pathian ring ta lo nih avangin a ral hlen ta a ni. Billy Graham erawh chu a thih hnuah pawh a la nung reng a, sermon kan sawi chhawng a, a thusawi te kan la sawi chhawng ta reng a. Mi ropui Pathian rinna, Pathian rawngbawlna mi thawhhlawk zingah la lang ta reng a, Hall of Fame-ah a lang ta reng a nih hi. Pathumna, hmuh theih loh hmutute a tlangpui kan sawi a, mit tam tak pawh kan hria ang a, Nova te, Abrahama, Isaka, Jakoba, Josefa, Mosia, Davida leh midang zawng zawng te kha hmuh theih loh hmutute an ni. Le kan khawvel hi Artemis 2 atang khan thlan la a hei thar berah chuan chhan tamna lawng hi a ni ringawt mai a, thla te khi awmna tlak loh a lo ni a, planet dang te pawh awmna tlak loh a arsi phei chu ni vek kha a ni a sa lutuk tak chuan planet dang te chu vawt lutuk te thla lerah te a ni a, kan khawvel hi chhan tamna lawng awm chhun a ni. Tichuan hei lo lang det det mawi deuh hi kan khawvel a ni a, a hnuaia ah thla ler ang deuh hi thla lei lung a ni. Chu chu kan khawvel hi chhandam a lawng a lo ni a, chhungkua pawh hi Pathian thu Kristian chhungkua hi chhandam a lawng a ni a. Nova lawnga eh Nova chhungkua pariat leh ramsa te hruai lut ang khan chhandamna lawngah hian Kristian chhungkua Pathian tih chhungkua ah hian kan nupui fanau te kan pasal te kan fate kan pu leh fate kan hruai leh ang nia. He khawvel ram zau tak hemi van thengreng te mai ang maw van thengrenga universe a chhandamna lam awm chhun chu kan lei hi a lo ni a. Chutiang chiah chuan Kristian chhungkua Pathian tihna hi chhandamna lawng awm chhun a ni. Ka tawng kha a khawk viau em le? Khawk deuh hlek a, tinge mawni pakhat i mute tho sia. Umm. A hriat theih tho mahse. Umm. Aw. Muang deuh mai ang. A pawi lo, a pawi lo, a hriat theih. Thla khi hun bi hriatna. Psalm 400 chang 19 hi. A lo riak ka ti, Bible hi kan chhiar ngaithla ang aw. Ani chuan thla khi hun bi hriat nan a ruat a, ni khian a tlak hun chu a hre thin. Khawp mai, thla hi pawimawh zawk tlat zel Pathian hian ni ni tlak lampang atang hian a teh tlat zel bawk a. Mak deuh chu hei kum tin hi tumin chu ruahtui rawn tla hma rawn tla hma a tlai ruahthianpui haw hma a haw tlai kan tia solar calendar in kan ti a. Mahse lunar Pathian teh dan teh hian lo dik tlangpui a mak khawp mai. Pathian chuan thla hian a teh tlat mai a. Hei naute te pawh an nih hi tawh. Van thlan ring tlat zel a, khatiang khanin Pathian hian thla hi hun bi ruat nan a hmang ta. Lawngah kawng bo ta ila sana awm lo se, Engmah hre thei lo a tui finriat hlir ni ta se tuipui hlir engmah hre thei lo thei ta ila. Thla a rawn deuh khan hriat thiang a, thla bia mang hetiang khan thla khan awmzia nei hle dawn a. Ni kha chu a chhuak anga a tla ang, a chhuak leh anga a tla leh ang a. Ni khan awmzia a nei vak dawn lo, ni zat kan lo chhinchhiah theih erawh chuan a tha ang a. Mahse thla atang khan a hriat theih a ni thil maw? Pathianin thla pakhat chauh min pe te hi awmzia lo nei hle mai mak deuh a ni. Sapel mite hian thla bial atang te hian thil hi an pe a, sa te hi an tan hian thla bial hun lai leh thla mang lai a zir te hian ramsa chhuah hun te an lo hre vek a. Tuna Psalm 104 tho hian a lo ziak a, ramsa tlat chhuah hun te dan thla eng an tlat chhuah dan te, khawvar dawna an kin leh dan te, chhun an mut dan te a lo ziak a, ma khawp mai tak tak a ni. Kal leh ang. Kan hmuh theih chin te chu hetiang khi Hubble telescope a ni a, internet ah te AI ah te zawk ila hriat tur a tam lutuk a. Khing arsi-de hi an hmuh ang hian a lang thei lo va, a chhan chu rawn print chhuah te a ngai a, electronic thil avangin tiang hian a lang a, a takah chuan khi ai khian a ropui zawk a ni. Khitianga a eng reflect leh khi nih a flash dik lo khi a awm dawn lo va, en ve ta ila a ropui kan ti ngawt ang. Hetiang hi en atian Pathian a awm lo, Pathian chu hmuh phak ah pawh awm lo an ti a, hmuh an tum a, engtin nge Bible an sawi hmuh theih loh a tih kha, hmuh theih loh hi hmuh an tum leh thin an buai a ni. Space ah kan lawn a, a ni loh pawn telescope tha ber chin kan en a, Pathian a awm lo reng reng te a tha em em a ni. Hmuh theih loh thil mak sawi fiah loh te hi US Air Force ten a rawn ti chhuak a ni awm a, hei hi thla leilung atang an hmuh pakhat a nia, dang tam tak chhiar tur pawh a awm ang, kan hria ang hei chu sawi thei lo mai ila. Hmuh theih loh thlarau sual te hi an tam em em a, kan buan te hi tisa leh thisen an ni si lo, lalna te leh thuneihna te leh He khawvel thim chunga khawvel roreltute leh van hmuna thlarau sual awmte an tawk e tia ramhuai kan tih te hi hei Bible leh lentharah chuan thlarau sual tia thlarau bawlhhlawh te rawn tia a dik hmel khawp mai. Thlarau thianghlim chu Pathian atanga chhuak a ni a. Chuan heng ramhuai te hi thlarau bawlhhlawh an ni ta a ni. Thil an ti thei em em a, a tisa leh thisen an ni si lo va, han hmuh theih a, han biak theih te bawk si lo va. Thlarauin an che a, lalna te leh thuneihna te, thununa, roreltu te, van hmunah te an ni a, thil sawi chu tinreng an ti a, mi pum leh thil dang bawlhhlawh tinreng an ti. Chungte chu khawvel roreltute leh vanhmang thlarau sualte an ni a. Heng hi an la ral vek dawn a ni. Heng laka kan hlim theihna chu Pathian thu a ni a. Kan tawngte thu taka hrenga chuan a awm fo ka inbel a, hetianga Pathian ralthuam famkim kan neih loh chuan heng te hi kan hneh dawn lo a ni. Mihring tan hneh theih a ni lo. Thlarau thil a nih avangin hei ram ramhuai tih te hi inhre tawng a, Bible pawn a sawi a, a tak pawn an sawi a, an hmu fo a, lasi te an zawl a, hetiang khanin ramhuai pawisawi lo chi te an awm a. Tin thlahrang te pawh an sawi thin a, heng te thlarau sual ka nia, engtin nge thlahrang te chu a awm thei ang. Khami an lemchan mihring aw ang te khan an rawn tawng a, an lemchan mihring hmel ang te khan an rawn insiam a, an aw ang te khan, an kawr ang te khan an rawn kawrin thlarau a nei thei dawn ang ngei a ngaihtuah ula, kan thawmhnaw te hian thlarau an nei thei lo reng reng. Tiang chiah chuan heng i thlahrang anga rawn inlan te hi ramhuai vek an ni. Eden huana lemchang, rul lemchang kha mi hote vek kha ni tih hriat tur a ni a. Chuvang chuan eh thlahrang reng reng hi ramhuai an nei, thlarau bawlhhlawh an nei tih hi kan pawm tur a ni. Sawmna a tawpna hmuh theih loh Pathian hmuh dan. Hei Genesis a creation hi han chhiar ula a mak a thlen. Eng kha a ti rin eng a siam a, ni leh thla kha a ni lin a siam chauh a. Tinge a eng thei ni leh thla te chu ni lin a siam chauh si a. Eh, scientist lehkhabu hian chhiar ula Stephen Hawking a lehkhabu te. Energy siam tur chuan thil ṭek power a awm a ngai a, chu chu a tirin Pathianin eng lo awm rawh se a tih khan khatiang i firmament a tia Bible chuan. Ni ang pawh hi ni awm lo ve, thil ṭek arsi ho ṭek in nawt ṭek emaw khami pressure muk lutuk puak teh te pawh ni maithei. Khami khan eng a siam chhuak energy a siam chhuak a, khang khan ni leh a khatiang khawvel thil te leh hemi lei hiamna zawng zawng hi a rawn siam a ni te an tia. Stephen Hawking lehkhabu hi ka chhiar a, tiang chuan a sawi a, eng pawh ni se. Ni leh thla tel lo hian Pathian hian eng a siam thei lutuk a. Ni leh thla tih chu tuna kan ni san leh thla kan hmuh hmun te hi a ni mai a. A hla zawk arsi te kha a siam hmasa a ni mai thei tawh mai a nih chuan maw eng a nih chuan. Tichuanin ah a ni lehnaah khan ni leh thla te tiang kha lo siam ta a. A indawt dan hi tlem ka en thin a. Sava te leh sangha te hi rualin a siam a ni. An thil ei dan hi tlem tlem a dawlh thui an lo nia. Tiang khanin a indawt dan hi a dik thlap maw khawp mai. Aigupta rama Aigupta ho a hrem dan te kha an en en a, a indawt dan kha a dik thlap maw khawp mai. Scientific em em a ni Pathianin thil a tih dan hi. Lei leh vana siam creation thu te Aigupta a hrem dan te te hi scientific tak mai a ni a. Tin thusawm pek thupek sawm kan tih te hi a tha em em mai si a. Zawlnei te thu te hi a rawn thleng dik vek bawk si a. Thleng dik lo pawh la tam khawp mai. Rawn thleng dik zar zar mai a, mak tak mai a ni. Chela leh chuan theipui kung atangin zir loh up nipui a lo thaw a, theipui kung a lo chawr no a, chutianga a lo chawr no chuan nipui a thaw dawn tih in hria a, chutiang chiah chuan hun tawp lo thleng tur hi hre rawh u tiin min hrilh a. Bible sawi angin Israel te pawh an ram an lo let leh ta a. Tichuan Zawlnei Daniel a sawi angin hriatna a pawng a. Tirhkoh te sawi angin hmangaihna a dai a. Suahsualna a pawng a. Hun tawp a thleng. Hei AI mak zia te hi maw? Doctor te chu kan hmang kan hman lo a kan sawi vak hman lo mai thei a. AI te hi a hlauhawm ang reng sin aw tiang chu a ni a. Mak tak leh hlauhawm taka siam ka ni hi tih te hi a lo dik em em mai a. Mihring te kan mak dan leh kan hlauhawm dan te hi kan ngaihtuah ngai a ni. Tichuan Pathian hmuh tum te chuan telescope in an thlir a, Pathian a awm lo an ti a. Khawvel thil te a han zir a, mi fel kha an van leh chuang lo va, mi sual te kha an van leh bawk si a, Pathian a awm lo an ti a. Tin, thil dang tam tak te a ngaihtuah hian Pathian awm lo ang khan an chhut chhuak thei tlat mai. Mahse, Tuna ka point pariat rawn dah atang hian a fiah viau bawk si a, thleng dik zar zar bawk si a. A nih leh a rawngbawltute chu vannei ta zel sela, miin vannei duh vangin, hausak duh vang leh hmui ngaih duh vangin rawng an bawl ang chu rinna a awm tawh dawn lo a ni. Vai hote hlei leh hi chu hela an tang a, Pathian rawng an bawl kha an fate an tluang anga, lehkha te an thiam thei anga, IAS te an tling thei anga, khatiang khanin i malsawmna an dawng dawn a ni. Mahse chutiang chuan a vek bik lo va, hei ah kan kohhranah chuan Ramthar bu te ka lo chhiar thin a, KC rawngbawlna a ni te kha. Makawmai Doctor KC rawngbawlna a ni te kha a pasal a thi a, Kristian ni si a, an duh lo va, an hnawt chhuak a, an inah va haw leh a. Kristian a nih avangin a rawn pet chhuak leh a, a lo let leh a, a chhungte a rawn bel a. Chu nu chuan, chu hmeithai naupang tak chuan, Pathianin ka rinawm leh rinawm loh hi min en a nih hi. Engtikah mah Isua hi ka phalh lo vang, martar pawh ka huam. Ti hmiah mai ni. Mak a ni aw, a pasal a thi a, khua atanga hnawt chhuak a, inpui a va haw a, a lo hnawt chhuak leh a, a rawn let leh a, chhungte bel a, martar pawh ka huam. Ti hmiah mai, a hmu chiang ta ru. Pathian hmu chiang tute hi chuan lu sun chung te nihna an ti duh dah chung pawhin an huan ngal ngal thih tak pawh an ngam a ni. Tiang chu ringtute mi chak te awm dan a ni a, chak lo te an awm a, kan indawm tan a, kan intanpui a, kan tih chak a ngai a. Pathian awm ring lo te an tam tial tial a, atheist te agnostic te an tam tial tial a, keini chuan Pathian kan huan tlat ang a, chung kan unau rinna thu mek te pawh chu kaihthawh tumin kan bei reng tur a ni. A thlah lovin kan bei tan tan a tih kha kan sawi duh a ni. Hmuh theih lo Pathian hmutute kha missionary zawng zawng te tin kha Pu kan Doctor RK Nghakliana te thei tawpin rawn bawl an hun pumpui a chanchin kan hria a. Khatiang khan Hebrai lehkhathawn phei chuan thutiam chu an chang lo va a ti. Thutiam beiseiin an vak vai a, thlalerah te, khuarkhuramah te, thing zaina zaibun te an tawk a, vuak te, halhlum te an tawk a. Thutiam, thiltiam chu an chang lo va a ti a. Keini nen a ruala tih famkim a an awm theih nan Pathianin hun tha leh zual buatsaih a, a ti a. Mak ti rawh u, khatiang zawng zawng Sari te, Rakhili te, Rebeki te, a lar lo chen te, khang zawng zawng te nen khan a rualin kan la chang dawn a ni, famkimna. A insawi thiam khawp a, hei vaiah hian famkimna an chan theih nan a tia. Kan la famkim lo theuh nih chu, keini te kan famkim lo zia chu tunge famkim tumah famkim an awm lo. Billy Graham a famkim lo va, Mother Teresa pawh a famkim lo va. Mahse Pathianin min ngaidam vek dawn a chhan chu Isua a fapa Isua ringtu kan ni a, thisen min tan tawh a. Hetah hian kan famkim dawn lo, vanramah chauh kan famkim dawn. Chumi famkimna kan thlen hma chu famkimna kawngin nitin ka insiam tha tur a ni a, nitin kan rinna kan pe chak tur a ni a, nitin hmasawn kan tum tur a ni tih kha kan sawi duh a ni. A tawpna atan Sap 119 atang 105 ah hian i thu te hi i thu hi ka ke atan te hian khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ni ti a, a dik khawp mai tawh rawh u. Him a kal ang kan ni a, engmah kan hmu lo. Mi sawi te hi. Scientist te ropui tak tak ten Pathian a awm lo an tia. Bible chuan a awm a ti si a. Kan hmuh thei lo rau rau kha rin tur leh rin loh tur an ta nei. Enge rin tur chu Bible. Bible a ziak apiang hi a dik tak hei hian a sawi vek si a, hei hi blind taka rin tawp chi. A dang kha chu hei finfiah ve ngai te a awm a, mahse Bible a sawi hi chu a rinawm a ni ta ro. Billy Graham-a phei chuan Bible in a sawi a nih phawt chuan Jonas zawk hian ngapui hi a dawlh pawh ti se awih tur a ti. A chhan chu Bible hi rintlak lutuk a. Chuvang chuanin kan Bible-a inziak te hi i ring ngam ang u. Bible-a thu te hi kan hria tan te hian a ni a, kan kawng atan eng a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Ka lawm e. Amen. Kha ka han ti thei zawk a ni e. A lawmawm hle mai. Kan Sunday School zirlaiah te han sawi la tih ka lo chak khawp mai a. Hmuh theih lo Pathian tih sawi fiah nana keimahni mihring ina kan thil hriat chian entir nan eng nge ni gas te boruak kan hip te khami example kha eng nge ni kan palpate pha nih chu maw kan hrethiam pha ta a khat atanga hmuh theih loh Pathian ropui zia Pu Siamana rawn sawi kha a lawmawm ka ti khawp mai. Kan bang hnai tawh anga Doctor Zami kha Tawngtai tur khan ka sawm a, a rawn tih theih chuan eh aw a rawn ti thei dawnin ka hria. Tunah kan hun kan hun tawp nan Doctor Zami tawngtai turin i lo sawm ang. A va reh ve. Zam i aw kan hre thei lo. Sorry lutuk ngara ka naute Sorry. lo tap a maw? E e aw ani Ah, chu. ka ka lo kal tho a ka lo tawngtai ang. Tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian khawngaihna min hruai thin tu nangin zaninah te EMFI meeting nei thei tura hun tha min pek avangin i hnenah lawmthu kan sawi a. Lalpa Pu Siamte kaltlanga hmuh theih loh Pathian i nihna leh i ropuina te a thar a, kan hriat leh avangin i hnenah lawmthu kan sawi a. Lalpa kan nitin thil tihah te mahni tawkin kan buai theuh a, chungah chuan Lalpa i awm lo i awm lo ang mai ten kan nun te kan hmang fo thin a, mahse nang chu hmun tin a awm kan hmuh theih loh mahse Lalpa i laka ta tlanchhiatna he khawvelah emaw Vansangah te emaw Lalpa Tuifinriatah te pawh kal ila khawiah mah i laka ta tlanchhiatna kan nei lo a, nang chu hmun tin a i awm a, kan nun kan thinlung chhung reng ber pawh engkim hre vek tui ni tih zaninah hian a tharin kan zavaiin min hriat nawn tir leh la, i ropuina te hmu thiam thei tur leh Lalpa Nangmah rin hlawk a hlawk zia te, Lalpa nangmah ringtu ten an inchhir loh zia te zaninah hian a tharin min hriat nawn tir leh la. Tin, kei kan zavai hianin kan nitin nunah te Lalpa damlo kan enna kawngah te leh kan chhungkuaah te nangmah ringtu kan nihna anga kan nun te tha taka kan hman chho zel theih tur na turin nangin kan zavaiin min awmpui la. He meeting min hruai thleng leh turin kar leh kan hawn neih tur te pawh Lalpa he kut thianghlimah kan rawn hlan a, kan zavaiin damna leh hriselna tha nen Lalpa min chelh tlat ang che. Zanin hun tha min pek avangin lawmthu sawi chungin heng hi Fapa Isua Krista hming kan dil a che. Amen. Amen. Van lawmawm em. Ah, lawmawm hle mai. Jacob pawh bike ka khalh tawh lo ve. Ah. Ani u aw, mang tha vek u le. Bye bye. Lo dawn Ka lo ve pui leh khawp khan mai. Ah. a rawn tap nasa mai ka Ka naute. lo ngaithla vek alawm. I rawn ti thei lawmawm lutuk. Mang tha vek u le. Mang tha vek u Aw. le. Bye Aw, bye bye. bye.